Donald Trump chak mai tura ngai ni nuwa mak tak main adin hmun atang fai thla ka ni ama voi tam tak an lo soi to le kan lo ber chu a thleng dik ta vote by mail la diklo taka thil ti tenom tak tak then khat kan lo soi to a tin election chu Democrat chuan vote in mail mangin thil diklo tak ti in zia tin antum nialan dan te kan soi to thina ni kha engpo ni se thilom dan mak tak chu atoi fel theyang berin vote chira tangin soi han tum teang vote an chiar ta a atir lama chak tak in Joe Biden an ma hruai ngal zar zara vote chiar po akal tluang hle Donald Trump an chak takin ron chhota a reilo te a Donald Trump din hun chu adu chho zok ta zama a Joe Biden din hun chuan ma son le thei talo chuti lion Donald Trump mai ro vote an chiar thui po ule adin mun aron sang chho ani mai si Democrats lam hian lakanin rin Florida le Texas te chu Trump chuan aron latamaya chuta Ohio le hmundang poimo te chu la chho zelin vote chiar lai mek state poimo zong de thowa chak takin ma hruai bokani US in thana Ohio state la tu hi an chak deuh nge zia vote chiar lai meka Donald Trump an ma hruai na te chu chuan Donald Trump chu kumsani somni election result du takin amuak nge ni in khovelin kan ring vek manani chu thilmak ani lo thilmak chu thlengta Pennsylvania electoral vote nga tak maya chuan Trump vote nuai chuang fe in ma hruaya vote an chiar meka adin hmun chu minute tinina sang tual boka Pennsylvania le swing state rang chuan tling mai to tura ngai ifekani chu vele Pennsylvania chuan vote an chiar lai chu zanina ta na to ke ti in an du tok thuta atu ka chiar zoma tan an da tamaya vote in mail ballot an mu chuk thar ta treu boka rei takan re awang nuwa Pennsylvania Governor Tom Wolf chuan vote in mail ballot 3 million chuang chiar chun zom tur an nei thu apuang zui ni Donald Trump chak taka ma hruai mek na Michigan Wisconsin le hmun dang po thok le khata din hmun ron in thak thuta mail in vote ballot an chiar thar zong a chuan Donald Trump ma son thei ta reng lova chu mai ni lo in tiam rual ang mai rualin thok le khata vote chiar lai meka chuan Donald Trump din hmun chu chel din ani ta thup maya chuta chak tak main Biden din hmun ron sang chhota zot mai ani pakhatte te in Donald Trump ma hruaina chuan phe thlak ani ta zela ti chuan Fox le India Today tangalan dan chuan Joe Biden an electoral college vote zanhi somruk pali la to in tunai chun post dang le to mai thei Trump ero ma son le thei talo Joe Biden a chu tinga pon mai mabak ani titi ta der mai vote chiar mong fal ho Donald Trump an chak taka ma hruaina state ni si thok le kata din hmun ti din ani rual thup na zong de chu Democrats ro na state vekania Democrats in than velpon control vekna state anni Pennsylvania le danga te chuan thil diklo ti omem tia thli thlai tur poll watcher te vote chiar na lu khap tlatan nia tin polling station a te chuan dan bo chia in campaign na kalpui ani boka Donald Trump din hmun sang zoka mek lain thok le khata mail-in vote manga Joe Biden aron san thutna Michigan a chuan tai kho nuwa an chiar zong vote noi khat sing hi sang ria te chu za Joe Biden alam vekan ni te chu thilmak soi fia thiam lo ani Donald Trump an hena chang mai Donald an nuwa thok le khata Democrat state vote chiar mek na adin mun thatak ti dinina thua pa Joe Biden an chak takin aron phak dan de chu mitam takin oi har sa antia political influencer entertainment and corporate finance attorney Rogan O'Hanley chuan Twitter kal tlangin Democrat sovin an ro rel na state a election ringing anti thin dan aron puang chuaka vote register vote in mail atam theyang bermi pui hna sem chua chung ron let tling khom te chu election zana chiara chuta kan du lo zokin ma hruai vai chuan kan vote chiar lai total tal dan lo thup makin chumi nuwa azan kha thil thuwa maila vote ron lut nia kan da khom fake ballot te chu kan khing pui ma hruaina phet thlatur tok chia kan vote chiar lai atel vote chiar chhun zom tia soi hian
thilom dana mit thla thei or ome Donald Trump chuan hi ani a tir te tanga kalo soi thin kha balocha nuai sang tam tak mi pui hne nan sem chuk chur don ti ka hriat tir phata tangin kalo soi to thina ni atia Democrats te chuan coronavirus chu chhun lama siamin US mi pui chu amuna vote thak lo tur le mail mangan vote te chu thon mai turin an ruam mana chutiang chon US a ti ve kan du ang nge in anti chhota ni coronavirus chu thiam takin Democratian man ruwa mangin an thil tum an len chuak ta ati theyang Donald Trump campaign manager Bill Stephen chuan dik takin cheer se President Trump hi atin le ngei karinga Nevada po vote sanga zanga chungin kan chakanga Arizona po vote sing thum chunga chakin Pennsylvania vote sing ni chungin kan chakang ti na soini Donald Trump campaign chuan Michigan a vote chu cheer that le dila tin Supreme Court a kala in pei thu an soi boka Masya chu ti rolin Donald Trump chuan thilpoi tur zong a poi fel vek to ni atia US inthandan system ti borbang vek thil tenom tak chuan soi hlo tur ani tin a soi ni